Thlirtu mipui zawng zawng te in zavai in chibai ule. Tahan hi kan khawpui a ni a, a chanchin hi kan hriat tlan a tha in ka ring a, ka rawn sawi dawn a ni. Keimah hmuh phak chin leh ka ir awm chhuak mai ni lovin heng lehkhabu leh thuziak dang dang te ka rawn a, a dik ber tura ka rin te ka lawr khawm a ni. Unau thawnthu mah a dang an tih angin an hriat leh an thuziak inpelhsawlh te a awm nual a, mahse hun rei la nih loh avangin chhui chhuah an harsa lem lo. Ka lehkhabu rawn te chu pakhatna Pu F Zasanga, Tahan khaw chanchin 2007 kum a chhuah, pahnihna Pu Hranglawma, Zofate chanchin tawi leh hriat tur pawimawh te 2011 kum a chhuah, pathumna Pu F Cheuhlinga, Kawlphai Lusei Mizo chanchin 2013 kum a chhuah te an ni. A hmasa berin a khaw hming Tahan a put dan hi lo sawi hmasa ila, pakhatna ah chuan Kawl upa U Tahan a lo chenna hmun a nih avangin a veng a khaw hmingah an hmang hlen ta ni anga sawi an awm a. Pahnihna ah chuan 1926 kum a rawn pem Pu Sap Chhuana hian Kawl thian Ku Sam Maung leh Ku Thuna te a nei a. Pu Sap Chhuana te ho chu in sawm pakhat lai an ni a, tuna Sam Mio leh Tahan inrina lei bul velah hian an inkhuar a ni awm e. Pu Sap Chhuana Kawl thian lo leng te chuan ti hian an sawi a, Lei sang Tadali atanga tlak lam zawl kin thleng khi Kawl pi leh pu te chuan Tahan an ti a, tuna inchenna pawh hi Tahan tho a ni tiin an sawi a. Mahse a awmzia meaning erawh sawifiahna a awm hran lo. Tichuan an khaw din chu ni 27 January 1927 ni chuan Tahan khua tiin nem hmehna an nei ta a ni. Tahan hi Kali ka bo phaizawl a ni. He phaizawl hi tlang leh tlang inkar a awm a ni a, a dung hi mel 150 vel a ni a, a vang hi mel 13 vel a ni. Chhim lam atangin hmar lam a thluang phei zut mai a ni. Ka bo tih hi Meitei Kuki tawng a ni a, Kawl an tihna a ni. Chin Hills Battalion sipai tangte tawngkam atangin Lusai Hills mite chuan Kali Kabo phaizawl chanchin hi an hria a, thingtlang aia nuam zawk turah an ngai a, pem luh dan kawng an ngaihtuah ta hlawm a ni. Sangha 14 January thla ah hmun hmeltha khua atangin Kap Mawia pa Pu Hrangtlira chu a rawn pem ta a, tuna Miohla in Daingong khua kawl lo awmte bulah chuan a inkhuar ve ta a ni. Anni chhung hi Kawlphai pem lut hmasa ber nia hriat an ni nghe nghe. 1915 kum Pithang Hangi leh a fate pathum chu hmun hmeltha khua atang bawkin an rawn pem ve a. Miohla khua atangin mel hnih vela hla Pu Hrangtlir te nen an khawsa ho ta a ni. 1915 kum tho chuan Chawnchhim khua atangin Pu Rinlova te chhung an rawn pem ve bawk a, Miohla khua tho ah an innghat ta a. 1916 kumah hring lang tlang atangin Pu Sainguaua hoin in 30 an rawn pem a, Lepang kawng khuaah an innghat ta rup mai a, a lo pem hmasa in thum pawh chuan an fin ve ta a ni. 1917 kumah Pu Kapa leh a thiante chu an rawn pem ve a, Tuihang lui kamah khawthar an rawn sat a, an khawsa ta a ni. He khua hi Kali Kabo phai Lusai khawsa hmasa ber a ni nghe nghe. 1918 January thlaah Champhai hmun hmeltha lal Pu Sanga tan khaw din sak turin Pu Tuahhranga hoin in li an rawn chho va, tuna Tasi khuaah hian an innghat a, chuta tang chuan Tuihang lui hnar lamah an insuan leh ta a, an za hian Kristian an ni. 1919 January thlaah Pu Suak Dailo ho an rawn pem a, na chi kung tuna Tuivar khuaah an inbeng bel ta a ni. Kristian vek an nih avangin biakin an sa a, an inkhawm thin. Kali ka bo Phaizawla biakin dinna hmasa ber khua a ni. 1922 kumah Phulzuan khua atangin Pu Dozika hoin in ruk an rawn inpem a, Tuihang lui kamah bawk an inkhuar leh ta a. 1923 kumah Kristian ni lo ring lo mi an rawn pem a, tuna Miohla khua hi an din a, Pu Satliana hoin zu leh sa duh tawkin an chen thin a ni awm e. 1927 January thla ah Pu Sap Chhawna hoin in sawm pakhat chu Lamlianpui bul, tuna Samio leh Tahan inrina lei bulah hian An rawn inbeng bel a, mahse a tam zawk chuan lam lianpui bula awm an duh lova, tuna Vengpui Methodist biakinn awmna lamah an awm ta zawk a. Pu Sapchhawna hi rualkawm thiam tak a ni a, tawng inhre thei chiam lo mahse kawl ho pawh a kawm a, an tawng a zir phah zel a, chuvangin a kawl thiante a zarah Tahan tih pawh a hriat phah a, Tahan khua a din phah ta a ni. Chung hun lai chuan Kalimiu phai ram zawng zawng hi Tupui, ngawpui a la ni a, natna a tam em em a ni. 1929 kum atang chuan tui lak tui kawng siamin phai lo an nei tan ta a ni. A hma zawng kha chuanin thingtlang lo neiin an nei a, kum tin lo thar an vat ziah thin a, chul ram hnutchhiahin lo thar an vat leh thin. 1128 kumah Tahan khua an din a, khawtlang invawn dan tur an ruahman te chu pakhatna Tahan hi Kristian khua a ni tur a ni, pahnihna zu leh sa chena khawsak khap a ni, pathumna zu siam leh zawrh phal a ni lo, palina tlawm ngaihchhuah zel tur a ni. Japan ral hlava an tlanchhiat hmain khawtlang thalai pawl pawh an din. Tahan veng an then chhan te A Group, Vengpui Tahan bul tanna veng a nih avangin, B Group, Pawi veng, Pawi tawng hmang an tam avangin, C Group, Service veng, Sipai pension an tam avangin, D Group, Mission veng, Methodist Mission Quarter hmun khuarna a nih avangin, E Group, Kalkat veng, zu zuar, zu rui, kalkat an tam avangin. Tahan khawtlang roreltu hmasa te chu Pu Lallama, Pu Ke Manliana, thla hnih chhung, Pu Hrang Hnuaia, Kum li thla riat, Pu Lalliana, kum nga thla li, Pu Thang Dailova, Sangha Zakua sawmruk atangin heng te hi an ni. Awle, tun tum atan chuan ti zawng kha ni rih phawt se. Lehpekah hei ai tha zawk leh ngaihnawm zawkin Zophai muhna leh hlutna pholan leh kan rawn tum dawn a ni. Tuna i thlir mek hi Zophai Lelte YouTube channel a ni a, i hlawkpui ve ngei ka beisei. A tawp ber atan theihnghilh awi loh, please like and subscribe, min lo share sak bawk dawn nia. Ka lawm e.